ole ngai thatu te chibai leve kule ma lai hian Japan rama khopakata chuan nupa upato tak mai hi an oma an nupa chuan tartu tak nima si fa an la nei ve mi alawa fa nei ve an cha kem ema pathian te na fa dilin an chung chai fo thina ni nikha chu an nupa chuan lui kama an kal du na an lo tho mol mola chuan nu zo chuan luya thelian em mai lo to del mai hi amuta a pasal te na chuan du tak enti suraya thesu avan lian em ve tin a han ko mu ve ta a pasal po chuan a na thu lai chul me win aron clear ve ta thelian em mai luya lo chu aron mu ve in ani po chuan makati ema ka mu swal chu ni em lo mu ani lo ve chuan so thesu Japan rama thelian ber ani nge yang alo ti nu jok chuan chu thelian em mai chu han kal liam tir mai chu a phal lawa tuya chuan valutin the chu walak atuma ma che alen awang chuan ama chuan ala chuak theilawa apasal chu auli in ama chu pui turin a han som ta apasal obasana po chuan tuya chuan run lutin aron pui ve ta panana na chu atha te alo thazok boka har salo takin chu thelian em mai chu tuya jang chuan an la chuak thei ta ni an nupa chuan chu thelian em mai chu makti takin an han endun ren rona obasana chuan hetiang em a thelian hi kalam hungai lo reng engtin nge umpo thei zuk le ama khle mai aminin arim tela chu tui em mai le ngal a han tia an pui bo chuan ni adikalum theidang lam takani hi chuwa chuan ina ho ni la thang ti te pa local ro mi lo pui le te alo ti zui ve ngala ti chuan an nupa chuan chu thelian em mai luya an chhar chu an in lampan chuan an nor hong ta ni in chunga an han lo chuan nu jok ochi sani chuan chu thelian em mai chu dokan chunga chuan a han da ta chem te la in zai phel a han tuma ma se ala ti man ma chuan thilmak tak mai lo thlengin chu thelian em mai chu ama chuan aronin phel ta ringota a chunga chuan naute mel thale du em mai alo reng mai bokani an nupa chuan mak an telutuka an meng phar on maya engtin nge hetiang thil hi thlen thei naute mel thale du tak mai ni himule tuna chuan pathian in kan chung chana te min lo chang ta ni hi fa du tak mai min lo beta ni ti in oji sani chuan hlim takin apachal obasana thena chuan asoita obasana po chuan kan chunga thilmak tak alo thleng ta ni hi thilmak tak ani nge mai kawa hanlum takem tuna chuan fapa ka nei ve ta alo ti ve boka an nupa chuan an hlim dun em ani oji sani chuan chu naute chu nuwa takin a han pom ta apasal obasana po chuan he naute hi wana tanga thilpe kan dun the tanga lo chuak ani wangin amminga momo taro sa ila chang momo taro ti in kan kaudon nia atita an nupa chuan an em mai fapa dum tak mai an hanei ve ta chu an hlim lutuk chu an nui rengot mai ani chumini tang chuan obasana le oji sani te nupa chuan an fapa naute dum tak mai chu duar le mangai takin an engkol dun ta hunre tak an lo khol tu an poisa ne ve ang te chu an fapa engkol nan chuan uimya lawin an mang zela an ule pa ten duar le mangai taka an engkol na hnuaya chuan chu naute momo taro chu alo thang liam ve zela no pang dang ain a thang duang bik le ngala kumre lo te chungin no pang lian tak mai lo ni in rol thar alo ni ta der mai ni momo taro chu no pang fel le du tak mai nu le pa za thiam tak mai ani le ngala
anu le pa dan chuan kung tin renga chuan limna le mal somna thlen tu ani ta zelani ni khat chu momo taro chu pona na alo tho mol mola chuan alam panin mi panau pang pakhat hi man mo emin alo tlana momo taro monster la tak mai te khan kan chen thing tlang khwa ti an be ani ti in aron shilta a momo taro chuan ngoi ti man mo lovin han sui thale ti thil dan chu chiang de win min han shil ti alo ti a chumi panau pang chuan kan chenom khuwa monster rual tam tak an luta an thlai te an thil ni ang zong te an lak sak vek ani an chunga thil thlenga wang chuan chu khwa mi puite chu tuna hian lungai takin anum me kani ti in ashilta a chuti lai chuan midang te po chulai huna chuan rungkal ve in papa khat chuan momo taro na chuan ni momo taro tuna mi panau pangin in na thil soi te kha thudik vek ani monster te chuan ane tu tin reng tele an ro hlu te an lak sak vek awangin an lungain an mang ang hle ani ti in aron soi ve boka momo taro chuan heng monster rual hau hian eng chen nge min ti buai reng don le anin zo zai ta khop mai ti dan tur kan ngai tua chu ngai ani alo tia putar chuan an hau tu pa oni ukan do ji hi a hlo min a fing phakar mai bok si chu wang chuan pasal tha huai chen tak pu an mani be tur chuan kal chuwa ngam an si lawani hi ti vak ngai na a lawani alo ti a momo taro chuan ani chuan ke ma hi an mani be tura kal ma saber kan ni don ti na ni chu oni oga chima chuan kawa kalanga chu monster hau chu ka be don ani kan mi puite hian thamuang takanun hi an phulom chu wang chuan mi puite jan muang taka anum le theina turin kema ka pen chua ka nge atita a papa khat chuan ma se momo taro ilano pang mai bok si anni be tura kal chu idan chuan a hla lu tuking ka ringani kal lo mai ro alo tia chuti la chuan an chung thum chu sia in chunga changin anu le pa po chu anong kal chuang ve ta a oji sane chuan ka fa pa chulai muna kal chu itum tak takem ni medang te tan inun na i tham mayang mo a hla lu tuk do na sin aron ti ta a anu le pa chu an lungai hle ni ti sia momo taro chu anu le pa ma chuan a han chin thi a kanu ka pa min ngai twa lu tuk ma da che u wa sin taking ka be do na lum no pang te kan ni lai chang tu in thil dikle diklau chung chang te nang ni hian min lau zir te to thina tu na hian thil dik te tur ka sia a tilawa mai hi ka theilawani chu wang chuan monster hau be tura ka kal chu min rem ti saksha mai ta che u ti in alo ngen ta a oba chana chuan dang love ka fa pa thil thati tura kal ini do na wangin lo dan che hi ka du lawani ma che phim khurwia wang che o him takin ilawle le nge do nia alo tia anu le pa ten an rem ti sak ani ti han sha chuan momo taro chu alom ema mi puite hlaw le thabar siam tu monster rual haute han be wat chu achak tu hle ni chumi zana chuan oji sane chuan afa pa momo taro an akal chuan na tura amomo tu chu lang te chu abwai pui ngal chara e tur te po abwa sai boka momo taro po chuan amomo tura arin te chu lo la khom ve in apa oba sana po chuan aman ruwa turte alo bua sai ve bokani chumi tu zinga chuan momo taro chu akal chwa to do na wang chuan an chung kwa chuan an han in mukhom ta a nu ber oji sani chuan athil siam cha te chu momo taro chu han en dirin ka fa pa heng chang ka siam te hi chang naran anilawa chakna le thil ti theina danglam takin an thuam don che ni irila jam huna le imamo huna pianga e don nia tia soin momo taro na chuan apetani momo taro chuan
kanu kalom lu tuke ka kalna pia nga immangai na hian min zui zel don ti ka siani ti in alo changa apa po chuan angun nam gen chu momo taro chu han entir veli in ka fapa he katana hi kapa te na changa karau chun ani a kapa po in apa te na changa arau chun vele tu ni in he katana hian kumtam tak chung chu kan chung kwa hi min lo veng him tu thin ani tuna hian he thil hi imamo do na wangin ka piang che tia chu in chu katana chu momo taro ne na chuan ape vele ta a momo taro chuan kanu kapa in ne na hian him takin kalo le nge yang chuwang chuan lo lungai lo ula mon sar ho mi puite lau le thabara siam tu te chu kavat ni anga in tan dam takin kalo le ang ti ka ti ame atia oji sana chuan momo taro ne na chuan ka fapa jakna tak tak chu he katana chau hian nelovin ijiru le ithilunga chu khan a omani ti sherengang che ti in alo cha non vele buka momo taro chuan kanu kapa in thumin cha te chu thattakin kalo vung rengang ye chuan ka ngai ngodang cheu in tan kalo kir le thuayang ti asuin anu le pa chu han kwa ve a ti chuan apa in an thla tu ti ne na changa an lo in thla chon tu katana aken tir le anu in chang special tak mai atana siam sak chu keng chung chuan an in atang chuan akal chuak ta ni anu le pa chuan an ngai tu mawangin akal liam thleng chuan an lo thlir zui renga obasana chuan ka fapa du tak kan thla tu te changa kan thil lo in ro chun to thil katana khan ikalna pianga vengin hual him zel chero che ati sapa an fapa chunga chuan thil thalo tak thlingin lo kir le tur a lo pal mayang ti chu an hlau ru hle ni momo taro chuan onika sima khuwa abana konga chuan ram hnuaya hmun pakhada chuan uite buk thadeu mai hi a hmuta a chu uidang lam tak mai ni in alo tong theile ngala momo taro a alo hmo chuan alo beta a momo taro chuan itung theilu ke hi momo taro a kani a onika sima khuwa mon sarte be turing ka kal don ani ti in chu a hanin mel sha tier ve ngala chuan onika sima a mon sarte be tura kali tumamo thila thlak tak ani lo ve pu in huai senanga via wang engtin nge tu ma shwai lova nangma chawa ilo kalngam zu alo tia momo taro chuan kajualin ilo kal ve thengem ilo kal ve ni chuan magic chang tui tak mai ka pe don che ni atita a chuan ole ni ro che alo tia ti chuan momo taro chuan a magic chang ken chu uinte na chuan apita a chuan lo e ngalin tu yati ema momo taro te na chuan kaming chu inu ani a tu na chuan chang tui tak min pito boka ijualin monsar te be tur chuan kalokal venge chu monsar swal tak te chu zirtir na kanwa pe don don nia alo ti veta a ti chuan an pani chuan han in chi bai thali in monsar te be tur chuan an kal dun ta ni thui lo te an hangkal le man chau tia chuan zong te pakhat hi thingzara lo wain an mani chu alo ti dinga in thu soi kha kalo she phak ve a in rualin kalokal ve do nim ni kamping chu sarua ani a japan rama zong zonga chuan ka fing chung chuang berani chu wangin in kalna tura chuan ka changkai ve ka jing kalokal ve do nim ni ang alo tia momo taro chuan idu pho chuan lokal ve da che mi fing tak po kan mo ngei do na lum tia lo changin a magic chang chu zong te na chuan a han pe vele ta a ti chuan zong te nen ui nen chuan an jin kong chu an zo ho le ta ni thui po an la kal ma chuan savalian le mo em mai hi an kya nga chuan ron fu in ani po chuan an thu choi te alo sha ve thu ron soi vele in
an ruala kalve chu adu thu arun soi ve le ta a momo taro chuan ole ti reng mai nangpu hi mamu na che kan ne nge ka ring ani magic changpu pakhat kalani ta kalum ka pe ve don che ni a alo ti wata chu chawa chuan magic chang ka be se wanga champui tur chewa ronin pe po kanishan lawachin ma se min pe phal chuan lom takin kalo eange in kalna tura chuan mi te champui tur in ni awanga local ve du mai chaukani e dia lo suin magic chang chu ala a tui ti takin a e vele ta ni tuna chuan momo darua anina changa ma ni chawakal chuak chuan thurwal pui chian tur pathum lai mai alo nei ta a ti chuan an kal la zela hun engemaw chen an kal le hnu in luilian em mai an thleng ta a onika chima khuwa thleng tur chuan chu lui chu an kal tlang angai don ani lungleng treu te maya an pali chuan an chuanga lui chu an pal tlang hnu in onika chima khuwa chu an thleng ta ni onika chima khuwa chuan monster dam tak an lo oma kong khar pui ber bula bo chuan monster la le chakmel tak tak mi engemaw za chu kong khar veng chuan an lo ding thup lomani momo taro le athurwal pui mi pathum te chuan chu kul chunga an lu the dan tur chu an han soi ho ta a engemaw chen an ngai tuan hnu in ti tur te an han in sem fela sawa chuan monster ho te chu awa chhai buai ta a monster ho chuan sawa chu an vele uile zong te le momo taro chu kong khar pui lama chuan rang takin an lo kal phei ve ngala zong te chu kong khar sira akulai uma chuan zuang lutin kong khar chu chung lama tang chuan arun hong ta a ti chuan olzam takin kul chunga chuan an lut thei ta ni amai ro chu kul chunga an han lu chuan pona an huai tam zong dai monster wal chak melem emai te chu an lo le ta a chu monster ho chuan momo taro le athian te pathum chu an lo mu chuan an lo ngai nep ema an ho tu pa ber ni tak mai chuan helai huna hian eng ti tura local nge in ni eng tin nge in local ngam zu in chir em na tur thil in chunga kan ti ma nge in kele ngal wat ro alo ti khur khura momo taro chuan alo hlau du bing mi alawa mi puite te na in thil ruk sak zong te lo la kir le tur le nang ni ho hi mai chi mi tur chewing kan lo kalani ma che that taka in thil lak sak tu te min lo pe le ta ni chuan in chunga eng thil ma kan ti lawang ati ve ta a chu vele chuan an ho du pa chuan a ho te na chuan momo taro le athian te chu be turin thu apita a momo taro po chuan athian te ho na chuan tuna chuan kan ruwa man na anga kan chet a hun ta e ti in a han soi ve boka sawa ki je chuan monster lian tak mai pakhat chu va panin abiang vela chuan a chuk sak ta chiang maya chu monster chu a che thei da reng lawa a chi aina sa in amang ang em mayani zong te sarubo chuan shui shual khau cha le sei em mai aken mang chuan monster dang pani in ring lo la chu awa phuar beta a an che thei da reng lawa ui oni bo chuan monster dang ho chu na sa taka lo ba khum chiamin alo ti ai ve boka monster ho chu chak zuk le lian zok ni ma se chen ngai na reng an she hlom talawani momo taro bo chuan akatana ken wang chuan an ho tu ba ber le midang engemaw za chu wazen takin alo be ve boka chutia an lo in be boy velai chuan zong ti saru chuan monster ho ten mi puite na changa an thil ru khom an dan hmun chu alo han chung chuak ve boka monster ho tu ba ber chu alian le chak thaber ani wang chuan momo taro po chuan an ne thei mai lawa hun engemaw chen chu an han in be du na momo taro chuan monster ho tu ba ber na chuan in chakna le in huai sen na te hi
midang te ti thlabar nan le har sana siam sak nan nilavin thil tha ti nan mang ve jok ta che u ma che chu tiang nilawa midang te ta na har sana le buai nan na satak in thlen sak awangin nangni bu in midang te chunga in tiang chu in twar ve do na ni ke mani aya lian le chak jok vek ni ma ula eng ma ti thei in nei do lawani chuwang chuan that takin in pe mai ro u atita a ma che mon sar hau tu ba ber chuan lo mai chu alo tum bi ko jong lawa re ta kha anin be le nu in ato pa chuan momo taro chuan ni na achang ta a chu mon sar lian em mai chu athun waya ada ve le ta ni chutia an mani aya te jok le chaklo jok ten an han ne ta vek mai chu mon sar ti hau tu ba ber chuan makati in alung oi lo em a eng tin nge hetiang hi ni the nang ni ke ni ai te jok hian ol sam te in eng tin nge min long ne the chu ti in thin rim takin a soi tun tu na momo taro chuan a chan chu ke ni chu nang mani ang kan ni vela tin alom ke ni chuan mi ten an ding na chan vo an nei le the na turin thil tha ti in kan ron be chewa chuwang chuan kan ti the ba ka pathia nin men ram puya kan ne the ta chewani ti in alo changa ti chuan momo taro le a thian te pathum chuan mon sar hau jong te chu an ni a an thun waya an da nu in mon sar hau ten khomi te ro hlu te le anei tur an lak sak do jong te chu awa in an la le ta veka ti chuan ne na changin an khua chuan an le ta ni momo taro le a thian te pathumin an khua an han thlen chuan mi pui te chuan ro pui takin an lo hmo ka khomi te ti thlabara ti mang ang tu mon sar rual la om tak te ni a an lo kir le ta ka wang chuan na sa takin an lo choi moi hlomani momo taro a ne na changa dam taka alo le ta ka wang chuan anu le pa po chu an lo lom em a momo taro chu an chuang hle boka an ne na chuan an chuan ja te an lo shil ngal mola momo taro chuan kanua kapa dam taka ka lo le the hi ke po kalom ta ka zetani ma se te na ka chan the chan hi ke ma chawa ka ti ani bik lawa heng ka thian te oni saru le ki ji ten min ram pui wang hi ni an ni jo khian choi moi an pho via wing ka sia alo ti a anu ne na chuan akal chuan na turata na thil changkai tur tak magic chang special tak mai achiama wang te chuan lom thu asuya apa ne na po chuan kata na thatak mai apek chuan chakna le wai sin na apek thu te soi vele bokin thil tha ti tura an zawaya an chan rual na chu ne na an chan chan ber chu ani thu te lim takin asoi ta ni momo taro chuan a thian te pathum oni kichi le saru de chu ram noi lama an le phal to lovin akia chuan a chen chunjom tir ve ta a an pali chuan thian rin om tak an ni chunjom ta jela momo taro a thelian tak mai chang lo chuang naute chu anu le pa dan chuan fa pa that tak ni in kong tin renga an hlim na le lob na thlen sak tu ani da zel bokani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka sui le zanting ka thon thu sui lo ngai thathin tu te in chunga ka lom ema in tan thon thu thar ngai nom tak te lo da le zel ka tu manga lo ngai thachun jom zel tur te atam the ang ber min lo ser kwa chak ve zel tur te in khongai na ka nge ning ka han som le bok chewani e tuna chuan pathian thu thiang hlim elo ngai thlang u sam number somthum palina chang som pathumna changa som pangana thleng hiang kan chiarange ile chu swalaka veng thala ip mu chu ti der na thu soi lo turin veng charo swal kal san la thil tha ti ro rim na jong la a umin umro lalpa mi chuan mi felte lama a en thina aveng chuan an au she turin angai thareng thin ni tining kan ngai tuana le kan le te hi kan ven tha da apoi mo ema kan rung ka chuak pakhat hian mi te na takin asiam theya chuwang chuan kan thil soi chhuat tur te
ngun taka ngai tua masak phut hi a tha hle a kan tung ka chuak pakhat hian mi te rilna takin a siam theia midang te rilna lutuka kan siam hian pathian pui kan sui ani ti hrithar le ila tin mi chan chin thalo sui kwal chin te mi in rem lo na tur thil sui kwal pe em te hi a thalo tak zeta midang te ta na har sana thlen tu le mi inkara rem lo na thlen tir tu ni lovin midang te ta na dam na thlen tu le mal som na thlen tu ni zel juk i tu mang u chu i suwa no pang te kan ni angin kan ti tur bo ani reng bokani